Nun pathumte hian an hma hun tur thlir chung zelin an chakna lam kawng zawhin an kal mek a. He movie hi kum 2017 a tihchhuah comedy romance lam hawi The Little Hours tih a ni a. Nun ho chherchhuahna hmun ber convent an tih chu nun nih tumte tana hmun ralmuang tak mai niin Pathian thu zirtirna tha tak pek thin an ni a. Khawvel thil leh nawmsakna chi hrang hrang lakata tha taka thiar fihlim an ni thin. Amaherawhchu hmanlai huna Italy rama khaw pakhat Garfuniana convent pakhatah chuan an khawsa dangdai bik hle. Movie tirah Sister Fernando-i rawn langin ani chuan field pakhat paltlangin convent lamah sabengtung hi a rawn kai let mek a. Kawng lakah Sister Ginerva-i tawkin ani chuan a kalna chin velte zawhna neuh neuh hi a lo zawt teuh mai a. Sister Ginerva-i hi sister dangte chungchang an head Sister Maria-i hnena thlen peih deuh chi mihring a ni a. An convent huan enkawltu Larko-a rawn lan ve leh huan enkawltuin anni pahnih biaklum lam a tum lai takin an pahnih chuan huan enkawltu chu an hnawt kiang leh a, tawngkam mawi lo tak taka tawngkhumin an che mawi lo hle. Sister te ho hian an father Tamoso-a hovin inkhawmna chi hrang hrang leh inpuanna hun ang te kha an hmang thin a. Sister Generva-i chuan engtik lai pawhin mi thil tih a ngaihven peih em em a, chutih rualin a buaina-a midang lo inrawlh ve hi a ngaithei thak lo thung. Sister Fernando-i hi a chim awmin engtik lai pawha inhnial inpeih at reng chi a ni bawk a. Sister Alessandra-i ve thung chuan puan ṭhui par lam chi a chilhin nakin zela an awm dan tur thui taka thlir thiam mi a ni. Sister Generva-i leh Fernanda-i te chu Sister Alessandra-i an thikna kawngah an inthurual dun hle a. A chhan chu Alessandrai pa hian an convent tan a sum nei ang ang a rawn thawh thin vang a ni. Hetia a rawn kal pah hian a fanu Alessandrai chu a rawn tlawh pah ziah thin a. Alessandrai lah hian pasal neih a chakin a kawppui awm mi an awm leh awm loh a pa hnenah a lo zawt ziah thin. Amaherawh chu tun tum zet zawng a pa chuan sum lamah harsatna a tawh avangin A thuamchhawmna man tur a neih loh thu rawn hrilhin pasal neih a la rem loh thu a rawn hriat tir a. A fanu chu a thiam ang tawka a rilru hminsak tumin inneih lam ngaihtuah ai chuan a puan ṭhui lamah insawrbing rih turin a ti. Sister Alessandra-i chu a hrilhhai bakah a lungawi loh em avangin a thiante Sister Generva-i leh Fernanda-i te chu a be mang ta miah lo va. A thiante lah chuan Alessandra-i chu engvanga chutia awm ta mai nge a ni tih hre chak reng renga hun an hman lai takin an huan enkawltu Larko-a kha kawngah an tawk hlawl mai a. Larko-a chuan sister te chu a lo nuih sang a. Generva-i leh Fernanda-i te chuan thinrim taka tawngkhumin an va nghaisa ta mai a. Chutih laiin an head sister Maria-i leh Father Tamaso te chuan Larkoa'n a zin chhuah huna bazar-a a zawrh tur eng eng emaw an lo pek mek a. Father chuan chanchin hrilhhai thlak tak dawngin Larkoa chuan sister te chet dan mawi lo tak chu a ngaihmawh thu sawiin Father hnenah a lo zual ko a. Larkoa lungawi lo chuan a hna bansan a duh thu rawn thlenin Father chuan bazar lama a zin zawh hma chu bang lo hram turin a ngen ngawih ngawih. Mahse, Larko-a chuan a rilru a siam fel tawh avangin ban a thlang ta a ni. Palace ropui tak chhungah Bruno-a leh Francesca-i te nupa rawn lang lehin tukṭhuan an lo ei mek a. Bruno-a chuan sum an tlakchham em vangin a nupui hnenah an khawsakna nuamsa tak te chu an kalsan a ṭul tawh thu sawiin a nupui chuan a lo ngaihsak lem lo. Ngaihsak a hnekin an chhiahhlawh la naupang leh hmeltha tak Maseto-a hnenah chuan wine thlit belhsak tura hrilhin Maseto-a chu a han melh no kual vel a. Tichuan an pahnihin tlai lamah laikhum an zal dun thei ta nge nge a ni. Maseto-a chuan mu chhuak chung chungin Francesca-i thusawi ngaihthlak tumin a intiharh lui hram hram a. Chutia an awm dun lai tak chuan Francesca-i pasal Bruno-a rawn lang thutin Masetto-a chu rang takin a tlan chhe nghal a. Bruno-a chuan tunge a nupui mutpuitu chu tih hriat tumin um zui tumin chhiahhlawh ho pindanah chuan a tlan lut nghal a. An lo mu hriap tawh. Maseto chuan muthilh der tum nasa teh mah se a tlanchhiatna lama a lungphu rang tak rih avangin Bruno-a chuan a man chhuak ta tho va. A nupui mutpuitu ber chhinchhiah nan tiin Bruno-a chuan Maseto-a sam chu a hleh then sak ta a ni. Bruno-a'n chhiahhlawh pindan a chhuahsan veleh Maseto chu rang taka thoin Bruno-a'n amah a man chhuah loh nan chhiahhlawh dang zawng zawng te sam pawh chu a hleh sak ve ta vek mai a. Tichuan Bruno chuan a nupui mutpuitu ber chu a hre chhuak thei ta hauh lo. Hun eng emaw chen chu Maseto chu thlamuang takin a awm theih phah ta a ni. Amaherawh chu nikhat chu Francesca-in Maceto-a a rawn hnim hnai leh lai takin Bruno-a leh a guard te chuan an man chiang kher mai. Chuvangin Maceto-a chu a sahim nan kulh atanga tlan chhuakin ramhnuaiah a bibo ta a ni. Kawng lakah Father Tamaso-a nen intawngin Father Tommaso hian a bungraw phurh thenkhat a tih buak avangin a lo buai hle a, Masetto chuan chung bungrua te chu rang taka chhar sakin a tanpui nghal a. Father Tommaso chu Masetto-a chungah a lawm hle. Masetto-a lahin riahna tur a mamawh thu sawiin a dil zui nghal bawk. Chumi hnuah an pahnih chuan wine te indunin an inkawm hlim a. Inpuanna hunte hmangin games an khel bawk. Maseto chuan a awmna atanga a tlanbo dante sawiin Father chuan an convent huan enkawltu thar atana lak luh a rilruk zui a. Tichuan Father chuan Sister Maria-i bulah hruaiin a inhmelhriat tir. Father chuan dawt sawiin Sister bulah chuan Maseto chu Bengngawng tawng thei lo a nih thu sawiin Lerko-a hnathawh thin huan enkawl hna thawk atan a that a rin thu a sawi a. Tin, a bungraw phurh te kha suam hmangin an rawksak vek thu sawiin engkim a chan vek angin dawt a sawi bawk. Sister Maria-i chuan Maseto chu lo pawmin a hnathawh tur ang te an kawhhmuh ta a. Sister ho chuan an huan enkawltu thar Maseto chu engtik lai pawha thli thlai ru rengin an chik hle. Sister Fernandai leh Alessandrai te chuan Maseto-a an hmuh avangin an insual lo chauh bawk. Alessandrai leh Maseto-a te innuih lai hmel Fernandai-in a hmuh chuan a thik hle a. Chuvangin Maseto-a chu hreipui hmangin a vo zui nghe nghe. Sister Maria-i chu a hun taka rawn thlengin a rawn ṭhelh vat a. Maseto chu Larko-a a ban avanga huan enkawl tura an chhawr thar a nih thu sawiin Fernandai chu a va khap dai thei hram. Chutih lai mekin Sister Maria-i chuan Alessandra-i chu ko hrangin a thil ṭhui parsa te chu a bo vek thu a hriattir a. Sister Maria-i chu Alessandra-i thil ṭhuipui tura tih niin Peter pakhat ngawichawi deuh hovin an ṭhui ta hlawm a ni. Alessandra-i chuan tam tak ṭhui hman a duh avangin a bei ngawrh hle a, amaherawh chu a ṭhahnem ngaih luatah a hmanrua chu tichhe palhin Maseto hnenah siam ṭha tir turin a kal ta a. Masetoa'n a lo siam ṭhat sak lai chuan Alessandra-i chuan a nuna thil duhawm lo tak tak thleng te chu sawiin a titi tui hle. Chumi hnuah Father leh Masetoa te chu inhmuhin an titi dun a. Father chuan sister ho mizia chu a hriat chian em avangin hrawn pawh an nuam fahran lo a ni tih a hre ru reng a ni. Sister Fernandai chu an sacrament wine ru tura Father Tamaso-a pindan a luh ruk avangin sister dangte chu an phawk lek hle a. Tichuan a wine ruk chu Alessandrai pindanah an in ho ta a ni. Ginerva-in sister dangte thil tih ruk chu lo hriain an head Sister Maria-i hnena hekah a vo zui a. Mahse engtin tin emaw thlemin an wine chu in ve turin an lo sawm a. An zavaia wine an ruih deuh hnuah titi tui chho zelin Genervai chuan mipa a la tawmpui miah loh thu a inpuang a, sister dangte pawh rawn phur chhovin an inpuang ve diat diat ta hlawm a. Sister Alessandra hian Maseto chu a lo star ru reng chu niin a tukah a thil ṭhui par chu Maseto-a pek ngei tumin huanah a va kal a. Maseto-a lei laih lai tanpui a tumna lamah a lu tuamna chu rawn tla palhin an inmelh no chho tan ta riau mai. Amaherawh chu an thlen thui tak tak hmain an biakin dar ri chuan an pahnihin a rawn kai harh leh ta a ni. Sister Fernandai chu thil tih ruk tur zawng reng renga phe buai chi hi a ni a. Sister Martha-i nen inhmuhin ramhnuaiah hnimhnah ruih tur zawnpui turin a sawm. Tichuan hnimhnah ruih chi te chu fawmkhawmin Maseto-a hrai ruih nana hman an tum ta a. An sawngbawl hrep hnuah Maseto-a riah bukah va kalin Fernandai chuan Maseto-a chu a hrawka zai sakah voin chemte hriam tak chuan a tin ta ran mai. Maseto-a tan chetsawn ngaihna awm hek lo le. Sister te thu chu a zawm ve ta hmiah mai a. Fernandai leh Marthai ten Maseto-a in an chhuahsan lai takin Genervai kha an tawk hlauh mai. Genervai chuan a lo zui ru char char chu niin Zan lamah Father Tomaso-a leh Maseto-a te chu in hmu lehin Maseto-a chuan chulai hmuna awm rih a hnathawh chu a duh thu a hrilh a. Mahse, Father chuan Maseto-a lakah sister te chu an sual nia a hriat avangin Maseto-a chu awm ngei ngei turin a phut lui ngam lo thung. Tichuan an pahniha an titi mawlh mawlh lai takin Sister Maria-i chu Father hnena thu pawimawh tak hriattir turin a lo kal a. Bishop Bartolomeo chu an convent-ah engmah sawi lawk lova rawn kal thutin a rawn ṭhawng hle a. Father lah chuan wine a lo inhnem deuh avangin a rui deuh a. Tin, Maseto chu Alessandra-i rim turin a pindanah a lo va kal lai tak a ni bawk nen, hmanhmawh takin khum hnuaiah a biru ta a ni. Bishop chuan an inrelbawlna leh sum dinhmun ziahna bute chu a ensak thuak thuak a. Chutih lai tak chuan Generva-i rawn kalin Fernanda-i rinhlelhawm tak taka a chetla lai a hmuh thu te a rawn report a. Mahse, tumahin a thusawi an awisak duh loh avangin Genervai chuan Fernandai leh Marthai te drug siam chu a tem chhin ta a. Fernandai te tih anga tiin a thisen te chu a hmaiah a tat nuai a. Chutih lai mekin Alessandrai chuan Maseto-a chu a tawng thei reng a ni tih a han hriat chhuah chuan a thawng hle mai. Maseto-a'n insawifiah a tum lai takin Genervaik bawk kha rawn lang lehin a rui hle a, Maseto-a chu fawh a tum ta mai. Mahse, chutih lai tak chuan ke pen ri a hriat avangin hmanhmawh taka biruk a tum ta a. A biruk tumnaah chuan Alessandrai kha lo biru sa diamin an inman chiang kher mai. Ke pen thawm an hriat chu tu dang ni lovin Fernandai a lo ni reng a. Fernandai chuan chemte kengin Maseto-a chu a phuar a. Heng thil thleng zawng zawng hi Genervai leh Alessandrai ten an lo hmuh ve vek avangin ramhnuai lamah chuan an zui ru ta a. An kal thui zel a, Fernandai leh Marthai mai bakah sister dang eng emaw zatin meichhem alh hluah hluah an lo din hual lai an hmuhin Alessandrai chu a ṭhawng chiang kher mai. A nihna takah chuan Fernandai hi dawithiam a lo ni ru reng a, Maseto-a chu sister ho chuan an dinhual thup a, Marthai leh Fernandai te chuan an inthawina tihpuitlin nan Maseto-a chu vih hlum an han tum a. Maseto-a chuan a nun chhanhim nan rang taka rawn tang chhuakin a tawng thei a ni tih a sawi chhuak ta. Genervai chu an tawm hmun atanga rawn pen chhuakin sister dangte chu an tlan bo ta duak mai a. Marthai chuan lo beih let tum mah se Genervai chuan ni khaw hre lovin a khuang thlu ta a ni. Genervai chu an sabengtung kai letin hmanhmawh takin convent lamah a kir leh a. An bishop pindan kawngka chu kik vak vakin dawithiamte chanchin chu a hriattir nghal a. Amaherawh chu Genervai Mi a ang maia a phawk lek avangin Bishop chuan a awih lo hle. Ginervai, Fernandai leh Alessandrai te chu Bishop hnenah chuan an inhe kual tawn a, thil sual ti ruah an inpuh theuh a ni. A tukah chuan hunserh an hman laiin Bishop chuan Sister te inpuanna lehkha ziak chu a han chhiar chhuak a, an thil tihsual te chuan Bishop chu a ṭhawng chiang hle. An dawi thil tih te, an drugs tih chungchang te chu mak a ti hle a. Tin, an head sister Mariai leh Father Tomaso-a te pawh an bang chuang lo. Tomaso-a chu Father a nihna atanga ban tir a ni a, Maceto-a pawh manin a pu Bruno-a hnenah thawn kir leh a ni. Alessandra-i, Fernanda-i leh Generva-i te chu inkawm tha lehin ngaihdam te an indil tawn a. Bruno-a chuan Maceto-a chu sawisak hlumah voin Maceto-a hlauthawng chuan vengtute chu amah tlan chhuah tir turin hmin tum nasa hle mah se vengtute chuan an lo bum reng chu niin Maceto-a chuan beisei tur dang nei tawh lo emaw a intih lai takin Generva-i, Fernanda-i leh Alessandra-i te chu amah chhan chhuak turin an rawn lang hlawl mai. Alessandra-i chuan vengtute bum nan naute lem a ṭhui chu hmang ṭangkaiin a bum hlawhtling thei hlauh a. Chutih lai mekin Sister Mariai chu Father Tomaso-a hmuh ruk tumin an convent sabengtung kai chhuakin a kal a. Maceto-a chhan chhuak tura kalte lo haw lam nen intawk ṭepin hman chhuah a ni lo chauh. Convent an thlen dawnah Fernandai chuan bridge-a sabengtung lo awm chu hmuhin thil awm dan chu a hrethiam tho a, mahse a ngawih bopui ta a ni.